Riat leh linga a ni a, Hnahlan khua kan lut ta e. Hei hi Hnahlan khua a ni e. Ding lamah sawn hospital peng a awm ang a, helai bawr velah hian lo mi kha an awm helai hei hi Hnahlan city a ni e. Aw PHC kawng. Assam Rifle ho awmna a ni a saw ti lai saw grape hnah lan uina ri maw helai hi hnah lan grape sawrna hmun a nal reuh em mai hei hi khuang phah dai khaw luh hma Sir a nu leh pa dam lai lung te chu khi lai velah hian a awm chin a mi kha maw a van dal reuh e ah hei feh kal hmasa lam kal hmasa ho maw maw rawh feh hmasa tur dar kual a chan ve ri dawn tawh a an hma viau hran lo ve helai te hi a nalh hle mai khuang phah khua kan lut tep tawh a ni heng khawdai vel a ni a a kawt chhuah lung dawh te pawh tam mai a tha dawn khawp mai hei e Pathian thu ziak sign board tan te chu lo awm ta awle lang tan ta a khuang phah khua chu lang tan ta. Khua leh hnih nga a ni a, Khuangphah khua kan lut tan ta e. Khawdai eee Khuangphah khua a ni e hei hi. A dik deuh chiah tur a zir te sawi kha awm ang deuh hi awm deuh aw a ngawih ngawih hi awm hring te lo ka edit peih miah lo ania tractor a ni e hei hi tangkai ngawt ang VC rest house hi kan zawn mai phawt a ngai dawn a HWO leh VC member ten min lo hmuak dawn a tah chuan tukṭhuan te kan ei na tur a ni rinawm a Khuangphai hi Champhai district rawh hming te zing dar sarih ah Champhai atang kan chhuak a hnuai leh a chanve ah kan thleng ang a nih hi aw ka pui kan zawt ang aw ka pu khawi lai hi nge VC rest house hi a awm. Lawn chhoh tur a ni e tah khan tiraw e aw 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 kan lawm aw tah hian tan mai la tiraw aw dawla khi lai pawh khian dawla an tlan au vlog pah a ni mai lawm aw field aw e chutia lo aw kal tha ve a lai li nuam hle mai helai hi playground ah hian kan in tran anga helai hi vaikhawthlang vaikhawtlang kawng a ni ta a ni. Hei hi field a ni e chung te chu duh leh kan hman leh kan kal ang khawi lai maw an khua lang maw aw a lan kim na maw chu chu thumbnail ah kan hmang dawn a Presbyterian biakin a ning ka ring a. Nuam reuh khawp mai kha check gate a lai takah a awm a forest awm nge maw ni dawn le khalai kha chu ni lo a ti ngei a e khalai kha a ni dawn a ni chu a ni kha e this rest house rest house Ti daih helai hi nge ni ta ang le e saw saw aniang a a phei thut helai hi kan chawi na tho kha lo ami kim kim aw kim kim ah zun te chhuak tawh lo in chibai la Tu ber nge nang kan pu e tu nge hming Lal te chu a te a te a aw hei VCP te a an min lo hmu a dawng sawng a VC rest house emaw kan ti DC zawk a lo ni maw aw VCP te an min lo hmu a ni te a inkhua hi eng zat vel nge zahnih a tling lo deuh em zahnih in zahnih tling lo deuh hret. Za sawm e in tling tep a nih chu za sawm ruk. Ka bag kha ka dah daih ka la chhuak miah lo. Umm. Umm. E va nuam ve rest house aw. Visitor note hei hi a hlu em mai history hi history a ni tlat a e duh angin e heta chu e a hawn theih si lo hawn an rem ti lo ni maw kan chhiar mai ang a khuangphah khuaah hian indopui pahnihna lai khan Japan Hmuh rawh lo kan zoom teh ang. Khuangpha khuaah hian indopui pahnih lai khan Japan sipai leh Netaji Subhas Chandra Bose ho te April ni hnih Lili ah an lo lut a, he hmun pu Hualngo lal tualah hian flag an tar phuntu Art and Culture Department a nih hi. Kua sarih. April ni 21 an phun a nih hi kha kha Subhas Chandra Bose a lim chu a ni a Japan sipai an rawn thleng thui em asin indopui pahnihna lai khan ai ka tih aw Japan sipai Subhas Chandra Bose a aw pawi chuang lo ve nghah nan ro ro maw hei hi. Subhas Chandra Bose 1897 atanga 1997 a ni a, birth centenary Pu Si Chawngkunga Art and Culture Minister a nih laia a hawn a nih hi hei hi maw umm Subhas Chandra Bose a kum za hriat rengna lung a nih hi khuangphah hian an rawn thleng rap mai a ni. Japan sipai kha indopui lai India ram khatih laia British India a nia an han chak zia chu India ram tah an rawn thleng hei hi hriatrengna lung hriatrengna na lai Pariat ka ni. Sanga Zawt 30 atangin Khuangpha ro ka rel a, Ngali ah ka rorel a tawp. Kum 24 chhung ro ka rel a, chu mi chhungin sorkarah leh khaw chhungah hmingchhiatna ka nei lo. Sorkarin silai elhbun phir lawmmanah min pe. Sa 225 ka kap min thlahtute lal daia a fapa Chaw Savunga An khawsa hi Sangha Zakua a ni lungphun ni hi Ngariat January 13 e hei hi hriat rengna ahh Chawngsavunga Lusei hual ngo chal thleng Sangha zare 62 a piang a June ni 19 Sangha Zakua 30 ah a thi a Sangha Zakua khuang phah khua a din kum 30 chhung ro a rel sa 300 a kap khuang a chawi in lam leh ram lam ah thang a chhuah a ni phuntu hi a nupui a hau nghilh lo i umm. Hei hi a ni bawk a ni tikhan la ila pu chawng savung a hriat rengna lung a nih hi chuan hei ve thung chu khuangpha kum za lawmna lung a nih hi kum sanghnih a kum sanghnih ah khan khuangpha khua hian kum za tling tihna a ni chu in ding zat hi za 15 a ni a khatih lai khan 21 ah in ding za 15 tunah vcp min hrilh danin in za. Sawmruk bawr vel a ti ta in ka hria chuan hei hi tanrual hi chakna a ni ah june january hnih ruk kuahriat hian upa Sangkima Sailo memorial football tournament hnah lanah first prize Pu Thang Sianpaua team in an la a sialin min lawm sak games and sport association khuang phah kuahriat kum an phun a ni hi sport a sawta lawmman pakhatna football an lak hriatrekna lung a ni kha. Hei hi khuangpha a ni a champhai atangin darkar hnih leh chanve tlan a ni zing dar sarih ah kan chhuak a khua leh a chanve ah kan thleng a tichuanin hei tah hian tukṭhuan kan ei dawn a VC ten HWO zualbawi te ho dawngsawng a la peih chiah lo deuh. Sel tha nih chu Pathian zara. Kan nu nen chuan lo hre lutuk. Tel chu kan lo hre ngai lo. Damdawi in awmna hriat lo khawp khawp te zel zel khawi lamah nge awm tih hriat lo chu duhthusam. Khai a kan pu ten rawng an bawl mek a ni maw? E khai an va buai teh lul em in duat dawn si a. Hman kumah kan rawn kal ta 20 sawm pakua khan maw? Thla maw zual bawi ani hi HWO zual bawi chu ani an hmu chak tawlh tuk chu ka thian te ho in khilai khawilai nge kan tih dawn ni quarter a a tha mai lo kan an inhmuh na te hi a dang dai tawh em tawh aw aw a dik chiah aw ti hian visitor notes kan ziak a ni e tha ve tlat tiang te kha e chhiar hman lo turin la duai ang kua leh linga a ni a chaw kan ei dawn a tui tawn ve ka la lo thei lo ai khawi a hetiang em em te chu inthlahrun awm ve khai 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 a sa chi khat mai pawh la ni lo sal Kua leh sawmnga a ni a, a ei tui khawp ang. Ngawrh pawn a awm kha a nia ka sawi mai thei lo hmel. Kan chawhmeh eina hei an han seng a, chuan ka pu kha lo thu lawk sela. Sugar kha ka pu sugar kha i lo check chiah tawh a. A damdawi lai min entir a tum a cheng zanga cheng zanga a rawn phawrh chhuak a. Amen. Amen la nei zat thlak lutuk. Thaw ha mai zial chu i zu lo maw? Mai zial i zu lo vai thaw ha thung. Ka pi pawh hi lo nghak sela. Aw. A sang thei em mai. A tui leh maw? BP an sang thei hlawm lutuk. Manual in lo repeat tar ho kha repeat tur ho kha chu ti se ka tia. 12 thum nga nia kan rei lo ang. Chauh thlak ve tlat. Engzat nge kan en tawh. Kum sawm nga chin chung lam pawh an lo tam an lo thahnem khawp mai. Hei hi kan luh chhohna kha a ni a. Champhai kawng maw a tihian champhai atang te kan leh luh a heti lamah hian eng upa kawng a ni ta a ni tunah hian 23 a ni e an chawl phawt ang e tan leh ang tui em mai kan ei leh lawk tawh khat. 25 ni a tan leh ang. Tunah hian dar hnih leh minute sawm a ni a, damlo kan en a DC khi lam kha kal kha awm dawn em khi lam kha kal phawt ang te DC rest house a kan en kha mi 57 ka rin aiin an lo tam a kum 50 chin chung lam ringawt pawh. Kan hlawhtling khawp mai. Dar hnih leh minute sawmah kan haw chhuak tan ta a ni. Entir sawmnga chin hnuai lam kha chu kan en mang lo, an awm mang lo nia rawn kal kha maw. An upa hlawm lutuk. A khaikhawmna chuan beng chak lo, ri hriatna chak lo an tam khawp mai. Au rin a ngai nasa. Aw BP sang tlangpui bawk a. Aw beng tha pawh biak rin an awl kan lo au rin deuh tawh chuanin tunah hianin ah vai khawtlang lam veng thlerah an han kal a an kal zir te en tur chu awm ti dem kha kalna tur deuh reuh kha he lampang chu ah khawthlir ah an kal dawn a ni ka rawn zip en chu a ka hre chhuak chu theihnghilh palh leh nakinah mi hrilh mai dawn a ni e sawng te saw khua vek alaw tlang ah pawh kal ang chu haw phah a ni dawn a helai hi vai khawtlang kawng vek ka lo pui ve vcp min hrilh danah chuan in za leh sawmruk vel kan ni e a tia zahnih chu kan la tling lo a ti a ni chuan he ti hian in a nalh hi a a van nalh em aw. va la rawh le. Chuan khaw hmawr tawp kan thleng dawn a nih ber hi. Kan in tan mai chu khi ta tang hian maw. Hei community hall a mawni. Aw khaw hmawr tawng. Vai khawtlang khan lian zawk an ti em kha. Kan kal khan kan tlan tlang phur phur a keini chu. Helai hi hmawr tawp chu a ni mai ta a, saw saw vai khawtlang kawng ngo path pawh kal theih ta a ni. Aw ta saw khua kan awmna lam kha aw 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 let leh a tihian ka rin ai khaw dung te alo zau khaw thler khaw thler a zau let leh mek a khaw thleng hi alo thui phian a a te chhe zawk zawk vak miah lo helai hi playground a ni e a te chhe zawk zawk viau lo ring ai takin lo lian daih mai saw saw community hall viau awm tak a ni a hei hi presbyterian biakin ka hre lo. Chuan helai hi a au lai ber chu ni dawn ni. Wellness center lam kan pan a veng lu an leng dawn a ni. Hei hi lani te in sak mek a ni hi a lani te in sak a ni. Helai tlangah hian an han chho ang a aw zel in a hei sub center chu a ni ta a ni a quarter a nih dawn kha tiraw zawl ah a chung zawk hi nia ngah tur aw deuh a ling ang em ah ri lo deuh danin a awm daih ah thlanmual a ni daih thlanmual pawh sawta tang sawn khua chu lang zau dawn a nih saw hei thlanmual tlang hmun hlui tlang ti mai ang wow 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 hei thlanmual a ni e. Hei hi an khawlu a ni a, hmun hlui ti mai ila a dik in ka ring a, hei a nuam khawp mai a, an sang phian a, kan chhuk thlir vek mai a ni khua hi, eee e ta tang hian a lang kim deuh ber ang a, aw e an leng nasa thin a nih ve hi, e ta tang hian a nalh lutuk, a nalh lutuk a nalh lutuk. Tiraw zir te a a lang kim ve tih hi a ni e hei le an khawlu atangin kan han chuan a ni a hei e khai heti thleng hian a lo nih hi umm a lo lang fiah khawp mai heta tang hian. Ti hian a nalh. Hei he transformer leh Airtel tower aw Airtel tower a ni dawn hi signal han ban hma hei hi thlanmual a nia hei hi field playground khelmual zau lutuk lo awm a chuan khawlai khu school a ni a chuan hei a nula ten. Thlan han la vel a ni em la uluk khawp mai umm e hemi hi button khawih miah lo a dah a stand tawp a tunah hian 2:30 a nia a va nalh em heti hawi zawng te aw pheng mai a ti hianin primary school ni turah khan ngai ngawt a a mek a ni. Rawn nuam em aw. Rawn thlak kha ni e. Zual! Ente kan rawn chawl tawh lo mai ang, i kan puar ang reng tawh se kan inhnem tawh em mai. Aw kha kan rawn hre hrim hrim a, aw a hlang reng sia muang marin kan che zawk ange. Aw a ni, aw ka lo hmu e thlalak pawh, bye bye le. Hei hi nurse fel em em lani te in sak mek niin ka hria a, ka hre sual lo ang chu maw ropui hle mai an sa lian mai si a. Haw mek a ni haw mek a zai kan rel mek a ni e. Tihian khaw tawn tir lam kha a ni a aw zai kan rel mek a ni khaw chhung kan pel ta Hmingte a nia a rawn bai bai a keimah a nia Kimkimi Zirte hi he in van lang tha teh lul em Sangte hi an lang khaw phiau mai a a nuam viau hi a tiraw. Hei le kan haw mek a khawchhung kan chhuah san ti tih a hei Hmingte a tah nia Hmingte kutah kan inkhat a aw sawta saw saw e in van lang tha teh teh em e tiraw a fiah lutuk aw nuam in ti em vawiin te aw aw a man ta e sawmruk tha zet mai a han en ania aw hei hi Hmingte a an haw mek a ni. Eh, rawn bai bai rawh u le. Ah, zara darkar hnih he chan dai champhai kan thleng tur a ngai ang tawk ang e. Ah, dar hnih leh chan ve ania hnih leh thum nga nih chu. Chuan aw zai kan rel mek a hei khawdai kan pel tawh a lai te hi nal khawp mai. Saw tilai te pawh chu kan la lawl law ang a, vawiinah hian khuangphah hian mi kum sawmnga chin chung lam chauh kan en a, sawmruk tha zet mai kan han en teh reng a nia, hlawhtling hle in kan inhria a, damdawi te pawh kan keng tha ve pangai viau a, kan sem nasa khawp mai, an hlawkpui viau in kan ring a ni. Hianin a man hla tham ve khawp mai chutih rual erawh chuan a cho thlak deuh zep nak emaw a cho thlak a zep then pawhin a cho thlak a ni aw lam hi chu kan tawng peih meuh lo mai thei a ni motor ah pawh aw duh tawk phawt ang bye bye le.